Three. Video in. Platform hi zori moya aronin chung lut ta le kan ronin bang tur hi me puiten min lo lut saka a min lo khir sak kan du boka an talent thatak tak khoveli na shet ngai lo le mi zo mi pui puna kan shet la wakha an ma ani kal kangin zo fa te si nga hian vo big te hian talent an van lo nei tha e